Kan thin a rim mai pawh a ni lo, kan thakhur, kan hlauhna avanga kan thakhur pawh hi la rei lo a ni. Tunah hian a case awmzia chu trial, trial stage tia trial mek a ni a, chuan a document te pawh exam vek tawh a ni a, witness te pawh a tam zawk exam tawh a ni a. JIT Management Sanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Pi Vi Lalhmingthangi, a pasal Pu Si Zothanmawia chungah tualthahna rapthlak tak kan rilruah pawh kan lo ngaihtuah phak ngai loh thil lo thlengin rawng taka thah a ni tih kan hriat kha. Chuvangin helai hmunah pawh hian kan lo pungkhawm tawh a, tualthattu hian a phu tawk hremna hmu ngei tura kan rin leh kan beisei laiin May ni 21, 2026 tlaiah bel theih a ni tih thu kan hria a. He thu kan hriat rual rual hian Local Council leh all ngo te chuan emergency meeting neiin vawi tam tak kan meeting a, ngun taka kan ngaihtuah hnuah helai hmun la hun hman hi kan lo rel thut a, he hun hi kan lo thleng ta a ni. Tichuan Pi V Lalhmingthangi U Hmingtei thah a nih chungchangah hian a chhungkhat leina te, a chhungkua te, veng mipuite thin a rim a, kan rilru a na em em a ni. Tichuan, amah hretu mai ni lo, ama chanchin hretu tam tak te pawhin an lei nat a, kan khawngaih a, he tual thihna i tual thattu kha kan dem a ni. Tichuan, kan thin a rim em em a, kan rilru a na a, vawiinnia kan thinrim a ti tho turin belin a chhuak thei ni tih kan han hre leh zel hi a, kan rilru na tak zet a, kan thin a rim a ni, Tuikualsau khawtlang mipuite hi. Tichuan. Kan thin a rim mai pawh a ni lo, kan thakhur, kan hlauhna avanga kan thakhur pawh hi la rei lo a ni. Chutih ruala court in bail theih a chung thu a lo rel ta mai hi pawi kan ti em em a ni tih kha vawiin hian kan sawi duh a ni. Hetianga tualthattu bail a thla zalen a nih hian kan khawtlang tan a him lo a, kan thla muang dawn lo a ni tih hi vawiin hian kan sawi duh a. Keini tan chauh pawh a ni lo. Kan tu leh fa te, hmun hrang hrang a awm te tan pawh khan a hlawmin a pawi a ni. He tual thattu hi a nun rawng em em a, a chanchin kan hriat belh zel phei chuan mi hlawm tak a ni. Chuvang chuan ani hi dah zalen chi a ni lo a, bel pawh a chhuah chi, chhuah lai lawk chi a ni lo tih hi kan veng mipui leh mi tam tak te ngaihdan a ni tih vawiin kan puang chhuak dun e. Chuan mi nasa leh hlawm tak mai bel a chhuah ni ta se, ih a chungah hian eng pawh lo thleng palh ta se. Tuikuai South khawtlang mipuite leh amah leinattu leh a chhung leh kua te helai hmuna lo kal khawm zawng zawng te hian mawh kan phur dawn lo a ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Vawinia hian ah kan thin a rim a, kan rilru a na a, kan lungawi lo va. Chu chu kan rawn tho lang satliah mai a ni lo a, he tualthattu hi mi zawng zawng tan a hlawhawm a, kan khawtlang tan a him lo a ni, zalen a awm hian tih kan sawi tawh a ni. Chuvangin midangte him nan, kan khawtlang muanawm zawk nan, kan khawtlang kan lo him nan, thlamuang taka kan lo awm theih nan a ni hi zela awm tun a ni. Vawinia kan lo punkhawm chhan hi kan tu leh kan fate tan leh i tan leh ka tan pawh a ni tih hi kan pawm ngam a tulin ka hria. Chuan kan tana kan hlimna tur, kan thlamuanna tur dal tura thuneituten ro an rel a nih chuan nachina kan sawi tawh ang khan vawiini lo punkhawm te hian maw kan phur dawn lo a ni. A chungchang hi nakinah pawh Court in ro a la rel zel ang a, chu hunah pawh chuan he tual thattu hian a phu tawk hremna hmuhin dam chhunga tanin atanga convict a ni ngei tur a ni tih hi kan beiseiin kan phut tlat a ni tih hi uar takin kan sawi duh bawk a ni. Tichuan tual thahna tuartu chhungkua te mai ni lo. He khawtlang, Tuikual South khawtlang leh helai hmuna lo kal zawng zawng te, he tualthihna demtu leh lo support tu zawng zawng, lo tualthattu demtu zawng zawng hian rorelna dik kan hmuh hma chuan he tualthattu Irene-i hian a hremna phu tawk a hmuh hma chuan nasa takin kan phak ang tawkah Kan bei zel dawn a ni tih hi vawinia kan puang chhuak duh bawk a ni. A tawp lamah chuan kan sawi duh chu kan khawtlang inlungrualna te, inpena te, thawhhona te, tanhona te hian kan khawtlangah, kan ramah, kan hnamah damtlanna, himtlanna thlen zel se kan duh a. Chutiang tura hma la zel tur chuan heng chhiat tawhna thilah te, tual thih thu ah te hian Zoram mipui hmun hrang hrang a awm te leh ih heng a chungchangah hian kan zavai hian kan ṭanrual zel ka duh a, ih tual thih thu ah tunah pawh tun chauh lo pawh hi he Irene Lallawmzuali chungchangah hian ke kan pen a la ṭul thei ni. Chu thilah chuan khawtlang mipui te leh he kan chanchin hria piang ten Moral support min lo pe zel turin ka ngen duh bawk cheu a ni. Tichuan a tawp berah chuan lawm thusawina tur tam tak a awm nakinah hun a hranpa pawn kan la rawn hmangin ka ring a, helai hmunah kan veng pa chhuanawm tak tak te, nu chhuanawm tak tak, thalai chhuanawm tak tak te inpekna tam tak sawi tur a awm. Chutih rual chuan hei Pu Partlana te pawh aurinna te kan han mamawh kan han au lawp lawp a. He chhiat tawhna thilah lo pawn tangkai a, mi tam tak tangkai an awm rualin chutiang chuan he chhiat tawhna thilah leh thil dangah pawhin an chhuanawm em em thin a, a hming kha kan sawi lang ve duh hrim hrim bawk a ni. Chuan hun lo kal leh zel turah court in ro a rel hunah Lallawmzuali, Irene Lallawmzuali hi a phu tawk hremna pe ngei turin vawinia lo kal te hian kan phut tlat a ni tih kha a tawmna atan kan sawi duh a, tin vawi khat au kha kan ti ve hrim hrim duh a ni. Tualthattu Lallawmzuali bel kan duh lo kan ti ang, Tualthattu Lallawmzuali ka ti anga bel kan duh lo kan ti ang, Tualthattu Irene Lallawmzuali bel kan duh lo. Aw kha kha kan thupui tawpna ni se ka lawm e. Local Council Chairman kan lawm e. Kan Pathian kan biak kan rin hian amah thuawi lo tute leh amah ring duh lo tute hremna tur atan hremhmun meidil a buatsaih a. A thuawi lo tu leh Pathian thuawi lo tu leh amah hawisan tute chu hremhmunah chatuan atan a dah vawng vawng thin a ni. Vawiin hian khawvelah Dar a awm a, rorelna a awm a, dan a awm a, tualthattute pawh hremna dan a awm a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian eng a ti nge bail an phal tak mai? He hremna hi chatuan chatuan atan jail-ah a awm ve dawn lo mi tih te hi ka rilruah a lo lang a. Chuvang chuan Pathian pawhin hrem a phal tih hi kan hriat a pawimawh. Thusawm pekah kan hmu a. Tual that suh tih te pawh kha awm a ni. Pathianin ti suh titu chu chatuana hremhmun a kal tur a ni awm tak a ni a. Chutiang chiah chuan khawvela kan awm chhung pawhin hremna a dawn hi a phu hliah hliah a ni. Tual thattu Irene Lal Irene Lallawmzuali hi ka ti ang a, bail kan phal lo an ti a. Tual thattu Irene Lallawmzuali hi Bel kan phal lo. Tualthattu Irene Lalawmzuali hi Bel kan phal lo. Nunna lattu Irene Lalawmzuali ka rawn ti ang a, jail ah kan ti ang. Nunna lattu Irene Lalawmzuali hi jail ah. Nunna lattu Irene Lalawmzuali hi jail ah. Aw, tunah chuan Kan MHCP President Pi Zorunsangi thusawi turin kan sawm ang a, kan sawi tawh ang khan a rawn thleng tlai te kan awm a, prison van a lo thlen ve leh kawngpui kan hlawh khat ang a, tualthat nu vel kan hmu duh tiin kan lo ti ding ve dawn a ni. Tunah chuan kan MHCP President, Tuikual South Branch yma MHCP President thusawi turin i lo sawm ang Pi Zorunsangi. Hei vawinia kan duh loh tak mai kan veng nu, kan MHEP member pui Pi Vi Lalhmingthangi nu zaidam leh nunnem fel tak mai, pasal fanaute awplum tha em em leh an mamawh engkim mai pe thin, eizawnna pawh thahnem ngai taka thawk thin mi. Nu tha kan lo chan ta a, a bik tak pawhin MHEP member a nihna ang pawn MHEP Tuihual South hian kan sun tak zet a, vawiin thleng hian kan thinlungah a thar a, tun huna hetiang ang boruak an thleng leh phei hi chu nimin ang lek khan a thihna hian kan thinlung a rawn luah leh a ni. MHEP te hian. Kan sun tak zet a, Pi Vi Lalhmingthangi thihna chungchangah hian kan rilru hi a na em em a, tuna ka hmaa an rawn sawi tawh ang khan bel theih a ni tih kan han hriat phei chuan kan rilru a rum a, kan hmanga anga tih theih kan nei si lo va, pawi kan ti em em a, amaherawh chu engkim ti thei Pathianin A chungah engkim a ngaihtuah ang tih rinna kan nei a, kan rinna kan nghat a, kan tawngtaina te Pathianin a chhang a, tun hunah te pawh kan tih theih awm chhun chu heti laiah amah kan hmangaih zia. Kan ngaihthlak tak ah khan Vawinia helai hmunah helai pawh tualah Tuipuan South Local Council te leh all NGO leh mipui tha deuh tak mai helai hmuna kan kal chhan a hi kan veng nu Hello Hello Aw kan veng nu mi zaidam tuipuan sawi ngai lo chhungkaw tana nu nih tling March ni 16 2024 a rawng taka thah a nih naah a thattu vawinia court ina bail a phalsak tak hi keini Tuipuan staff mipuite chuan na kan ti hle mai a, chuvang chuan vawinia hian kan thusawi hi kan hruaitute kan roreltute hian Kan thusawi hi lo ngaithla se la, keini Tuipuan South a bik takin GSA chuan bail a an chhuah hi hnu kir leh turin kan phut a, kan beisei tlat a ni. Chu mai ni loin bail an phalsak loh bakah ama phut tawk hrimna dang chhung hlung intar turin Keini Tuipuan South GSA te chuan kan hruaitute kan ngen tlat a ni, ka lawm e. Tualthattu awmna tur chu ka ti ang a, zelah kan ti ang. Tualthattu awmna tur chu zelah. Tualthattu awmna tur chu zelah. Tualthattu awmna tur chu zelah. Aw, a tha e. Tunah chuan kawng laiah khan lo ding lawk ila prison van a lo thleng a, hei hi a ni em kan hre lo en ang. Prison van a lo kal ve leh ve leh kan hmuh kan hmu pha vek thung mai a, kawng lawiah kan ding khawm leh hman ang. Tunah chuan kan MOP lam ang aiawhin Pu H Laldawng-Liana. Aw le thusawi hmain a thuneitu lamin thusawina hun a hmang lawk dawn i awm a, hun i lo pe lawk ang. Le hei petrol tui kual pa a nia kan veng kan veng te kan nei a ih ka inang reng a ni kan duh dan pawh thu hmun vek a ni tih kha lo hre phawt ila vawiina kan punkhawm chhan hi ih punkhawm awm pawh a ni kan tih tur pawh a ni kan veng nu thlavang kan veng nu fel tak thlavang ho a lo punkhawm hi. Kan tih tur pawh a ni ni. Tin kan pungkhawm hrim hrim hi a tha tih kan duh i tih kan lantir a, poster te nen kan han court tuala kan pungkhawm hrim hrim hi a tha a, police pawh min support tihna a ni a. I amaherawhchu vawiinah hian enge a dinhmun chiah te pawh kha kan hre duh mai thei a. Tuna kan kalkhawm chhan Irene hi 2024 March thla vela thil thleng kha nia man a ni a, 2024 March ni 15 16 velah khan zel a dah a ni. Kum 20 aw kum hnih chuang kum hnih leh thla thum vel a tang tawh tih a ni chu. Chutiang chu a ni a, tunah hian a case awmzia chu Trial, trial stage tia trial mek a ni a, chuan a treatment te pawh exam vek tawh a ni a, witness te pawh a tam zawk exam tawh a ni a, hmabak hi witness 2 khat exam chauh hmabak a ni tawh a ni. Tichuan tun atanga rei vak lovah hian a case pawh zawh tum a ni tawh a, kan zo tep a. Conviction a hmuh ngei pawh kan ring a, kan beisei khatiang khan kan bei mek a ni. A rei tawh dawn lo va, conviction a hmuh a, convict a nih chuan a tang chhunzawm zel dawn a ni tih kha hria ila. Tin, bail a a chhuah mai, an phal mai na chhan hi thil eng eng emaw a awm ve a, court ah hian a thiam lo, thiam lo chantir an awm a. Khami chhan tu pawl defence an awm ve le ni. Defence kan tih te chu ukil kan tih mai te hi an ni a. Khang khan engtin nge a tang rei tawh sia a chhuak thei tawh lo mi? Eng chhan chi hrang hrang vangin a rawn dilpui ve thin a. Hrisel lohna vang te, chhungkaw dinhmun avang te pawhin chhuak chi hrang hrang kha an rawn siam ve a. Tin. Muziste te pawn chhuah kha an chak bik hauh lo va, amaherawhchu India ramah state tam tak High Court tam tak a awm a, High Court ruling te hetiang anmah case ang chiah te pawh hi state dangah te pawh an lo nei ve, khatiang ruling te han referent tur an nei ve thin avang khanin Magistrate tan khan a thei lo a ni, han tih bur te pawh hi thei ngawt thin lo a ni tih te kha hre ve ila, ih an ni tan duh lo chung a phalna han pek te pawh kha awm ve thei a ni tih te pawh in ngaihdan ah khan in rilru ah khan lo awm ve se la. Chuvang chuan bail kha chu phal a ni ta a, phal sak a ni ta a, amaherawhchu bail thei lo tluk deuh thawhin bail condition bail A nih dawn chuan hetiang hian a ni tur a ni tih kha condition kan tih chu ni ta a. A condition kha harsa takin siam a ni a. A awmzia ber chu bail phal ni si khan bail in chhuak lo se tih hi kan duh a ni tih kha hria ula. Vawiini thleng hian bail in a la chhuak lo a, bail tu tur pawh a la hmu lo a, zelah a la tang a ni tih kha hriat tur a ni. Chuvang chuan hetianga. Bail tu an awm lova eng emaw chhung hi chuanin ih case kha kan tih hman chho mai tawh turah kan ngai a court lam pawhin chuvang chuan hetia kan tum khawm hrim hrim hi chu a tha e ih kan tih tur pawh a ni chuan kan action te pawh kan publish te pawh a tha a ni tho tho a chu chu hria ila tin a bail hi a harsat em em na chu khatiang misual kha ih misual ti mai ang khatiang misual kha thil dik lo tih kha. Vel tur chuanin hei khel lian pui pui kan tih damdawi khel lian pui pui te pawh vel amount atan hian nuai khat te nuai hnih te kan tih lai tunah chuan nuai sawm a ni daih a ni. Nuai sawm deposit a rawn vel tur chu an vang ve khawp ang tih kha chutiang chu velin chhuak lo rawh se tihna tluk a ni. Chuvang chuan in rilru kha i dam ula a tha turah ngai tlang ila i ngaichang tlang ila tih kha a kehsawm zia te kan sawi thei ang chu. A lo bawk e. Khawngaihin kan hotute, kan police ang hotute zawhna kan zawt duh a. Helai rawn kal dawn lo tih sawi a ni a. Tizualin a court dawn tih sawi a ni a. Chu chu thu dik a ni em? Document proof kan nei thei ang em tih kha Kan zawt ang e. Ni e, kha kha inringhlel deuh mai thei a, tunah pawh prison van te kha kan han bawm deuh a, vawinia hian a lo kal dawn lo a ni tih kha hria ula, tin a lo kal lo bawk a ni nichinah khan a lo kal dawn lo bawk a, tunlai hian kan practice thar chu video conference VC kan ti mai a, hei committee te meeting te pawh VC a tam tawh a, court pawhin khatiang kha kan apply ve vek tawh a ni. Hei loh theih loh physical appearance, physical a an lo kal ngai ngei ngei tih loh chu tunah hian case dang zawng pawh video video conference hmangin court hi tih a ni tawh a, a chhan chu tang phurh a prison van bus a khat leng lo khawp a tih reng mai hi a hau tak a, a buaithlak a, chutiang ti tlem tur chuan tuna hun tun hun a lo thlen hma pawh hian hman deuh atang khan hman deuh atang khan tih la kum in atang hian kan ti tan chho reng tawh a ni tih kha Chhe lo nia. Kan lo en fiang. Le video conference in an ti ngei tih kha kan chhiar hma lo chu kan kal dar bik lo ang. Court ah khawngaihin kan hotute hian video conference in tunah hian an ti mek e tih kha min hrilh hre thei sila chumi hma lo chu kan kal dar bik lo ang. Chumi nih loh chuan inbum ve thei a nia. Aw, meng leh meng chu kan inbum reng mai a, inbumna a awm lo nan. Aw, tichuan kan ngaihthlak tak te kan hriang a, kan rilruah dah ila. Tunah chuan MUP lam atangin thusawi kan ngaithlang a, kan programme hi a pangaiin kan kal zo vek phawt ang a, chumi zawh chuan a awm dan tur kan hria ang. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawhte inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Tualthattu Irene Lallozuali hi Tikhan roreltute hian kan thawm hria se kan duh a, hei duh tawk ang aw, kan thawm hria se kan duh a, kan auri hi an bengkawlawah lut ve rawh se. Tih hi Vaini hian Tuikual South mipuite ngenna a ni. Kan hotute kan nghak mek a, tunah hian kan hotute an rawn chhuah hma loh chu tihian kan awm ang. Irene Lalawmzuali Bel tumtute kha ka nei chah ngen duh lo che chu. A beltu leh tualthattu hi thuhmun an ni. Chuvang chuan bel kha lo chak zawk zawk lem lo ula. Tuikawr South mipui chuan tualthattu ah a beltu hi kan puang ve dawn. Chuvang chuan. Irene lo awm ve hi pawh i tawnna ah khan tawng hle hle la, i tan a tha zawk ang tih hi vawiin ni hian Tuikual South mipui te hian Kan in chah nawn ve ve chu a ni e. Scooty kalna tur kha chu khawp a sirah deuh khan lo lut zo ila a laia inpaih ṭeuh kha chu inhah loh thlak mah mah. Chuvang chuan vawiin hun rei lo te hun rei lo te kan hman chhung tal hi chu min lo zah ve lawk lo tih mipuite pawh nen duh chu a vawiin ni hian tuikual South mipuite kan pumkhawm dan a ni a, tual that tu tuartu tual thatna tuartu chhungkua thian tha zawng zawng tan vawiin ni hian kan pungkhawm a ni. Hei Court tuala buaina siam tur kha ni chiang lo a nu phei lo lo ang tih an awm a, enge kan ngaih dan le? Court court tuala nun phei kan duh em? Aw buaina kan siam dawn lo court tuala Khutlang thleng khu kan chhuk thla mai ang. Tual tu pawh a zam lo a nih chuan heng vangin nge thil zam turin kan zam ang. Tunah chuan ka tia ka chhuah ka chhuah vel ka ti leh. Tual thattu Irene Lalramsual hi min lam a nih chuan chhuah lo, chhuah lo. Tual thattu Irene Lalramsual hi min lam a nih chuan Tana hei kan Roma President a rawn chhuak a, chanchin. Local zingah khan kan Roma President a tel a ni a ni mai. Kan hah lawk a ngai. Mipuite hi ngaihtuah tura min duh dan a nih chuan Aizawl leh Zorinthar hmunah hian awm leh a ni tih kha min hrilh dan a ngai. Heng a ni. Chu chu kan lo ngaichang a ni mipuite. Motor kha kawng lo kiah tawh suh aw. Aw motor kha kawng lo kiah tawh suh. Aw. Two wheeler pawh lo kiah tawh hrih suh. Wheeler te kan pum khawm chhung chu. Kan beih zel a kawt. Hei chu sawi pawh hre tur a ngai ila. Kan au rual leh ang aw. Ai rin leh lawm chuan i ni. Kan ti leng a. Zela zela kan ti maw? Irene Lalawmzuali hi Zela Zela Ai dan tur tha deuh hlek rawn chhiar te khan a rawn rawn chhuak tawh. Vawiinni hian hetia kan pumkhawm hruai hian kan duh tawk dawn lo, kan en zui zel dawn. Khawiah nge awm, engtin nge a awm tih zawng zawng hi kan chhui zui zel dawn a ni. Chuvang chuan court hian rawn chhuah lo ula, kan police tha a tam lo a ni mai. CK Hyundai bawngkawn te chuan tunah hianin car hrang hrangah discount tha tak tak kan kalpui mek a, loan ah la duh tan pawh awlsam tein kan ti sak thei e. Korean siam ngei mai motor te hi lo va bel siam ve teh u. Thil pawimawh ti tur tam tak an awm a, motor erawh kha chu engmah tan tir thu kan hriat hma chu kan tan tir tur a ni bik lo. Vawiini hian buaina siam tuma rawn pungkhawm kan ni lo va, khaw rorelna tih danglam tir tuma rawn pungkhawm kan ni hek lo. Tual thattu zalen taka a chhuak tur hi na kan ti a, kan duh lo tak zet a, chumi lantir nan chuanin a rawn pungkhawm a ni. Kha rawn motor nge rawn kal rawn kal tum leh rawn kal se gate hi hawn sak se kan luh a rem chang khawp ang. Enge kan duh tianga rorelna dik kan ti aw. Tuikhuah South mipui ten enge kan duh. Engtikah nge kan duh ka ti a, tunah kan ti a. Engtikah nge kan duh? Tunah! Engtikah maw kan duh? Tunah! Tualthattu hi ber kan phal lo an ti leh a. Tualthattu hi ber kan phal lo. Tualthattu hi ber kan phal lo. Nunna latu hremna ka ti ang a, bail ni lovin jail ah kan ti leh ang. Nunna latu hremna A sei mah mah ni tiraw? Jail ah Jail ah kan ti leh ang. Nunna la tu hrenna hi Jail ah Jail ah ring deuhin pawr deuhin jail ah vawi thum i ti tawh aw. Nunna la tu hremna hi Zela! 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 Rorelna dik a awm hma chu ber kan phal lo kan ti leh ang. Rorelna dik a awm hma chu ber kan phal lo. I chhungte raktu belin chhuak sei duan kan ti ang a, duh lo vei thung kan ti ang. I chhungte thattu belin chhuak sei duan? Duh lo! Tungchaw Construction chuan building ṭhia in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biak pawh theihna phone number 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e. Lai ngei a chiang ngei a tih a rawn confirm an rawn confirm anga kan khawtlang aiawh mi pahnih court chhungah eh luhphalna min an dilsak dawn a ni a, chuvang chuan a court lai ngei chu Eh, kan hmu thei tur a ngai la, a chiang ngei a ni tih kan hriat hunah chauh kan programme hi kan ti tawp dawn nia, MOP lo sawm tawh ang. Helaia pungkhawm zawng zawng Tuikual South mipuite leh Pi Lalhmingthangi Lainata lo kalkhawm zawng zawngte hnenah hetianga kan veng nu ngei nu fel leh tha tual thihna ruahmanna fel tak neia a tual thihna ah hian Keini a veng mipuite hian a thla vang hauh turin helai thleng thlengin kan pumkhawm a ni a, thutiang kan duh ang tak kan la hmuh theih hma chuan kan nghak zel mai ang a, tichuan veng lungrual kan nihna hi kan lantir zel tur nia kan ngai a. MUP chuan hetiang thil lo thleng ta hi pawi a ti a, chutih lai erawh chuan Veng mipuite in lungrualna a lo lang te hi lawmawm kan ti thung a, hetiang tur hian i tang rual zel ang u, Tuikual South mipuite hi kan nep lo va ni tih hi lantir zel ila, dik lohna chu do tang tang tur leh theihtawpa bei turin in ruahman ila. A tha ang e, kan theihna kawng peng hrang hrangah tunah pawh khan video conferencing a court lai a nih leh nih loh tih pawh chian turin an kal mek a ni a, khang report te pawh kha kan la ngaithla ang a, tichuan chumi hma lo chu helai hmunah hian awmkhawm ila a tha ang e, Tuikual South. Mipuite lungrual takin i kal zel ang u tih kha kan sawi thei tawk ni rawh se. Te, kha kan hruaituten thu tak tak an sawi tawh a, sawi tam a ngai tawh lo a, a mak ka ti em em chu tual tha hi la lawh la thu takin mak kan ti thin a ni. A kan naupang lai phei chuan ti ve khang lang ila tual that aw tiang zat hi awm chuan ni hual khi sar a zam thin te te tunlai ah chuan dan an sawi a an sawi sawi kan hre pha ve mang si lo a rawn sawi filim deuh der mai hi mak ka ti khawp mai a hei kan police te pawhin awm hnai a ka zawh duh chu Irene hi lo chhuak sela Darkar 24 chhung inven thei dawn em? Ven theih dawn lo chuan a rawn chhuah kha ama tan pawn a keini chu lo chhuak se kan ti tih kha kan sawi tam tawh. Chuvang chuan an ven thei dawn lo a nih chuan amah hi tlan dawn ang tih te pawh a hlawm. Chu chu kan ven a ngai. Thukawh zawk mipui ten. Theitawp thua thuneitute kan khawtlang khuaituten an tawlawm chung pawha tualthah tawha evidence tha ber kan nei a ni an tih pawha hetianga kum hnih leh thla thuma bail a chhuak thei mai hi engdan nge ni ngai aw ka ti. Ka ngaihtuahna tak takah phei chuan Kan khawtlangah hian thuneitu sang deuh hei ti ro hei ti su ti theitu thilkual chauh hei kan awm lo vang a mi thilngawm deuh min hruai le mipuite hian kan lungawi lohna kan rilru natna kan lantir hi kan tih tur a ni. Tin thuneitute pawh min lo hriatsak se ka duh chu. Kan rilru hi a na ve thei. Dik lo taka, rawng taka, mi thata, tumah renga mi thattu rei lo te a chhuah ni hian Hikuasa mipui leh Pivi Lalhmingthangi nu tha tak leinattu zawng zawng te rilru hi a na ve thei ni tih hi lo hre ve rawh se. Hetianga rorelna an kut a kan rin em em laia kan beisei lo ang tawp mai a, rorelna lo awm ta hian kan thinlung a ti na a ni. Chu thinlungna chu a tha lo zawnga hret a chhuah lo nan thuneituten. Dik takin rorelna kalpui turin vawiin hian ka ngen dawn a ni. Hei prison vel te a lo la kal zel a kha kan inthah dah mah mah a, court ah a lo kal dawn lo an ti. Vai chu sawi tur ei vai ve ang u, sawi ve tur reng reng a, a lo kal lo a, a lo chuang lo nge ni tih kha prison vel lo kal leh rula kan en dik dawn lo mi? Kan en dik thlap ang, a lo chuang lo ni chuan tha takin a kal mai ang, a lo chuang a ni erawh chuan kan ti pai ve chak khawp mai, kan rilru natna hi lo hre ve rawh se tih kha ka rawn sawi duh chu ni e, ka lawm e.